Gumenasai, Chapter 10, Ziaktu a hmangaih violet khiangte. Nizanah in lo inbak kaih leh a ni maw? Tukṭhuan kan ei laiin Patea'n a ti a, ka hawi chhuak duh lo lui tlat a. Enge a pawisa lah ah min puh ve ngawt ni? Irene-in a lo ti zauh a, a la chang ve ngang ngang mai. I pawisa bo em ni? Tiin Patea chuan min zawt a. Umm, mahni luka bank atanga ka lak chhuah a nia, niminah pawh ka la ak chhuak a, tlai eirawng ka bawl laiin ka purse chawpin a bo a nih kha, tha tak chuan ka ti ve tho a. Nimin khan ka room atanga Irene-i lo chhuak ka hmuh vanga ringhlel ka ni, a lak a nih loh chuan a bo ngawt chhan tur ka hre lo. Engzah nge ni a? a tih chuan Singa leh Sangthum ka lo ti leh vat a. Ka ah zat pawh ka la hre chiang khawp mai. Singa chu ka pu pek ka tum kha a ni a, min lo laksak ta si lo a. Bank ka dah luh leh ka tum vangin a ngai ngaiin ka la dah tha a ni. I office kalna ai ti bo aniang chu a, Irene-in a lo ti leh hlak a. I ni lo thlen leh tih i chiang maw? Dam diaiin Patea chuan a ti thung a, min khawngaih hmel lek lek bawk. Ka en lo a, mahse ka kal dawn chuan ka ak chhuak chiang a, niminah ka bag atangin ka phawrh chhuak lo hrim hrim bawk a, ka ti leh a, an pathum chuan min en thap hlawm. Chhunah thil te ei ve lo em ni? Thil ti bo chuan dawt an sawi chawk a nia, i thil lei te ngaihtuah rawh. Numuanin a lo ti chu ngawi turin Patea'n a lo khap nghal vat a. Niminah thil ka lei lo, ka lo ti chang bul. Nizanah pawh ka sawi vek tawh, nimin khan taxi ka hmang lo va, Chhun thil ei tur lei nan ka pawisa ka hmang miah lo bawk a nih kha. Chu chu an nufa bulah nizan khan ka sawi tawh a, Patea awm laia an han hre tha duh lo leh kher chu ka ngei ru ngang mai. Taxi te hmangim Patea'n a lo tih leh chuan hmang lo a lawmi leh JA chan min thlah a, ka ti a. Patea hmel pawh a buai ve ta nak a, Irene-i chaw ei lai chu a melh deuh ran ran a. Ka room atanga a lo chhuak ka hmuh thu te chu sawi leh tak ka nap a, mahse ka sawi leh anih chuan an nufa in an chang dun leh ngei dawn a, pate a la in tih zui chiam ngaihna a hre leh tawp lo ang. Boruak tha a awm theih nan ngawih mai chu a fin thlak ber. Lalnunkim i nau pawisa chu i la em ni? Pate an a tih takah chuan ka hawi chhuak vat a, Irene-i pawh a lo teu nghal hlar mai. Teuh lo lutuk, engvangin nge ni pawisa chu ka lak ngawt anga ka nei ve reng alawm, a lo ti bak hlur a, thip zetin min melh zui rawm bawk. Nanga pawh chu eng emaw kha tei han rinhlelh ve nghal ngawt le, tun hma zawngin pawisa emaw inchhungah thil bo a awm ngai lo hrim hrim, a chhuahna ah hlauh tihna a ni mai alawm. Chenpui te inrinhlelh ringawt mai awm ang lo lutuk. Mitmeng tur khaia min melh ran chungin Numuanin a ti hlak hlak a, sawi tur a vang duh khawp mai. In office ah te pawh check ve reng reng rawh aw, i lo theihnghilh palh te pawh ni ve mai thei asin. JH a pawh zawt la, motor ah te pawh i lo thlauh te hi a nia nge? Patea'n a tih chuan ka chhang zui tawh lo a, Irene i lak tih erawh ka chiang viau a ni. Pawisa hi ka ti bo mai mai ngai lo va, ka pawisa neih te hi harsa taka ka thawh chhuah a ni bawk. Duh zawng leh ei chak zawng te pawh lei ngam lo a ka khawl ve chang chang kha Irene-i chuan ruih nan emaw mai mai a hmang dawn tih lah Ka chiang si a, ka pawisa kha ka ui tak zet a ni. Rilru tina suh, he inah hian i awm rei tawh dawn hleinem, thla khat em pawh ngai tawh lo, tiin ka inhnem ru a. Tunah zet chuan he hmun chhuahsan vat vat tluka chak ka nei lo, ka kham ve tawk tawh bawk e. JH a lo thlen chuan inpeih atin kawtah ka lo ding tawh a, I van tlai ve, min theihnghilh daih emaw ka tia, seat a thut luh pahin ka ti zauh a. Sorry, thu tak deuh mai hian a lo ti sup a, ka lawm lo emaw a ti nih ka ring. Ka ti mai mai a nih kha, tukin chu ka inpeih hma deuh a, nui chungin ka ti tha leh a. Tukin chu ka buai deuh a, ka theihnghilh reng reng lo che a nia, ka sam rawn chul thuakin min en vang vang a, i nalh hle mai, a ti zui zat a. ATM ah kal ka ngai dawn a, kan tlan chhuah hnu a ka tih chuan pawisa i mamawh chuan ka ta hmang ta che, a lo ti var a. Ka duh lo e a, rang zeta ka lo tih chuan a nui ringawt. Bialpa te emaw midang pawisa hmansak hi ka hreh zawng tak a ni. Ka lakah inthlahrung thin teh suh, i ta ka nih hi, a tih chuan ka melh rang khawp mai. Sir zawng min chhawn a a nui hmel chu a hmel tha in a lang pah em em mai leh nghal a, a thil sawi lah chu pawm a nuam em em bawk si, min ti lai ringawt nia. Ka ni lo em ni? a rawn ti leh ngat a. Ni e, lai ru zetin ka ti ve, ka kut a rawn hum leh takah phei chuan ka lai chhe hle ringawt tawh. Nang pawh ka ta i nia, ka kut chu la kangin a fawp zauh a. JH-a'n zei taka tawngkam thlum a han hman ve hi chuan a mi deh dan a dang riau zel a. Dawt a sawi lo tih lah a chiang thei em em mai bawk si a, nuam ve duh deuh mai a ni. Tukin lam te kan tha tlang maw? tih a min zawh chuan ka lo bu nghat nghat a, ka pasal ni mai tur mah ni se, chhungkaw buaina neuh neuh kan neih thin hi chu hre ve rih lo sela ka duh. Tunah pawh ka duh aiin a hre tam mah mah tawh a, ka kawppui tur a nihna angin a hriat ve chu a tul teh meuh mai. Mahse, hmeichhe tan zawng chhungkua hi kan zahawmna ber a ni miau si a. He kan chhungkaw boruak awm lo zet mai a laka han phawrh mual pho fo mai hi ka lo ip ru leh thin. Vawiin chu hna pawh ka buai ve ta tak tak ta, thawhpuite nen chawchhun kan ei ho a, tlaiah JH-a nen kan haw dun leh a. Kar tluanin chutiang chuan hun ka hmang liam a, a lawmi nen kan inhmu hman ngai meuh lo. Zan lamah JH-a te thian dun an lo leng zan tin a, in lam boruak pawh a tha chho viau mai. Irene-i nen kan inbe tui lo a, tul fe tah lo chuan kan inbe ngai meuh lo. Ka tan erawh a thaw ven thlak huai thung. Numanin bazar-ah dawr lei tur a hmu hlauh a, buai an na ngang mai. Tlai ban veleh inthlak lem loin bazar-ah ka liam ni tin a, zanah chuan ka chau ve hnap thin. JH-a'n min hrethiam hlauh zawk a, zan tin lo kal erawh a thulh ngai lo nain rei tak an leng ngai lo a. Min ngaihtuah vanga lo kal ni ta berin ka hria. Min hrechiang hi a thatna lai chin pawh a awm. Kan inpawh phah zel zawk chu a nih hi. Kan inneih hun tur pawh a hnai ve ta viau mai. Ka pu in pawisa min lo thun ve leh mauh mai a. Ka lawm viau rualin ka inthlahrung rilru hle a. A ti hektu ka la ni ta zel chu a ni tak si a. Ka mawhphurhna a ka lo la ve ngawt te pawh a zahthlak dawn dawn alawm mawle. Ka ni la in thuamchhawm ka neih that loh mul a hlau a, a khat tawkin min lo be reng bawk. Tlangkam atangin JH-a te chhungkaw chanchin a lo hria a, kan do zawh loh mul a hlau a. Kan inbiak chang lah hian a rilru lah hi a hah thei em em mai bawk si a. I pasal tur chhungte an hung lutuk an tia, puante hi engzah vel nge ken ngai ang aw? a ti chhen mai a. Kei lah in lo sawipui chiam dan ka hre lo a, ka lo aw ei lam zung zung a ni ber. Pasal nei tura inbuatsaih hi ka rin ai daihin a lo hau tak a, rilru a hah thin viau mai. Zirtawp tlaiah a lawmi nen mokawr hawh tur kan en kual a, kan duh ang kan hmuh ho lah a to zek zel a. Ni khat chauh hak tur si a sing tel teh meuh insen chu kei ka tha a lo na a. A lawmi lah in min lo veng thawng ve bawk a, a ni khat ni chuan engmah kan hauh fel thei lo. Zanah min lo call a, ka cousin hian a mokawr hi a hak duh chuan ha sela a tia, ni kum kum tawpa an innei a an ṭhui tir kha a nia, in intiat ang ringa i hak tawk ve mai ka ring. Mo thian kawr hi keipawn ka ha tawk chiah a, kan ti mai dawn em niang, a nalh reuh lutuk a, i phone kha lo en la thlalak ka lo thawn ang che, a lo ti zung zung a. Kan inbiak zawhah mokawr thlalak chu min lo thawn a, a nalh phian mai. Dawra an zawrh te anga inchei khat buai ang kha a ni lova, a simple in a zahawm em em lui a, ka duh zawng tak a ni. A tukah Numuani dawra lo keng mai turin ka ti a, man mang lo a hawh theih chu keini tan pawh a tihzia viau ang chu. Zingkar atangin Numuani nen dawr kan nghak a, Patea'n tiffin min lo pe a, chumi hnuah an nupain thil pawimawh ti turin an kal chhuak a. A lawmi lo thlen chuan chawhnu her a ni tawh. A sawi ang chiahin a mokawr lo ken chu ka ha tawk chiah a, ka han ha chhin vel chu dawra lo kal te chuan nal an lo ti ve ngang mai a, kei ngei pawhin inhmeh ka inti ve viau mai. A hmani a ka en ho ka hak chhin ai mah khan ka inhmeh zawkin ka hria. A lawmi hak tur chu rawng sen no purple rawng kai lek lek a ni leh zel a, kan duhthusam thlap a ni. Ha ila kan ti rual zawt a, kan kawr hak turah chuan kan lungawi dun viau a ni. Engzah in nge kan hawh dawn? ka tih chuan hawh man a ngai lo ha tawp rawh se tia lawm a lo ti sam et a, leh zel chuan vawiin hi ka van neih ni niang a ka tih chuan kan nui dun hak hak a. Vel leh tlereuh te kan lei anga i cousin chu kan pe tel daih dawn nia, kan hawh man a ni nghal mai, keiin ka lo ti ve vat a. Numuani te lo let leh hnuah keini chu bazar turin kan chhuak a, a lawmi chu puan leh pheikhawk ka lei sak a, min hnial ve nasa ngang mai a, mahse ka tih luih tak tlatah erawh chuan a lawm thiam leh em em lui a, nula fel ve tak chu a ni, ka tan lah thian nih a tling em em reng bawk. Kar khat chiah in min dang ta. Keini lam pawh kan inpeih thawkhat viau tawh na a, rilru erawh a hahdam thei meuh lo. Kan inneih ni tur chu a kar leh mai zir tawp ni a ni a, a hun a han thlen dawnah tak tak phei chuan ka zam ta riauin ka hria. Irene-i leh Numanin min lo sawi thaih ve chhen mai bawk a, JH-a nu nu Hmingliani ber chu min lo huphurh pui a nih hmel e. An khawsak a sang si, nu ber chengim an lo a nih phei chuan hrehawm i ti dawn mang e, tih tauh bur bur te kha an hrethiam ve dawn lo che a nia, Nu Muanin a tih laiin Irene-i chuan, I no bawk si a, i awm rei theih pawh ka ring lo, hmeichhian tam bawk si a, i zai thlak ve viau chu a ngai ang, a lo ti ve bawk. Mahse, Pate a thung chuan a hranin min ti ti pui a, Hruaitluanga te chhung chu ka hre chiang a, han huphurh vak tur an awm lo e, i nu leh i u sawi ang em em an ni lo ang. Nang chu i fel a, i awm thei lutuk ang. Pi Hmingliani pawh ang hluk hluk thin mahse mi rilru chhia a ni lo va. A engamah hma khan i lo hreh ringawt ange. Chhungkua hi chuan kal dan phung leh chin dan hrang te te hi chu kan nei fur a. Nang pawh i va awm anga kar lo ah i insiam rem thiam vat mai ang. Hmeichhe fing in laina an hui khawm a, hmeichhe ah in laina an hnawt chiau thin tih a nih kha fel takin va awm la. Nang chu i u aiin i puitling zawk a, ka ngaihtuah vak lo che, a ti dap dap a. Nu Muani te nufa min fuih ve na ngawt ai chuan hriat nuam tak zawng a ni. Rilru pau khauh leh zawl dawh taka awm turin kei pawh ka infuih ru ve reng a. Ka nu pawhin that leh that inlawm tawn tur a tih tak kha maw? Midang chunga that ka chhuah tlat chuan tuma'n min ngeih loh chhan tur a awm hleinem. Tute chungah mah rilru chhia pu lo phawt ila, midangte pawh sual ngawt tur a ngaih pawh a dik bik lo ang. Zirtawp ni ah hna kal turin min lo lam a, a khabe hmul a rawn met fai vung mai a. A lang naupangin hmeltha viau tho mah se khabe hmul kha inhmeh ka ti a, ka lo ui ru ngei mai. Inneih ni ah chuan khatiang khan inmet mam vek suh aw, ka tih chuan nuihza hmel lek lekin min en a, I thu vek alawm, a lo ti ve mai bawk a. Chhunah Liansangzuala leh Alawmi te nen thil kan ei ho a, Liansangzuala leh Alawmi awmkawpna ah chuan tawng hun kan chang ve meuh lo. An bengchheng dun bawk si a, kan in en a, kan nui leh ringawt thin. Naktuk bazar chungchang chu i hrilh ta em? Liansangzualan a tih chuan hre chhuak zawk ni awm hian, Naktuk i buai angem? a lo ti vat a. Ka hre lo, dawr ka nghak mai thei ka tih chuan ka chhang chiah a, pui kha a lo haw a, naktukah bazar pui chiah an duh a, a lawm in enkal ve ula, hmeichhe ho zawng in ni ang a ti ta mai a, chhan lawk ngaihna ka hre lo, a wallet atangin card a rawn phur a, i duhzawng i lei dawn nia, i thiannu pawh tih pahin min pe a, min ti hamhaih hle ringawt. A lawmi ka va melh zauh a, engmah sawi loin a hmui a lo pet sawi chiam ringawt a, a card min pek chu ka tuai let leh ringawt thin. A pui ho bazar chu a nuam viau ang bawih no, Liansangzualan a lo tih chuan JA chan nur fe in a lo melh a, Khatiang khan i ko ve thei ka ti che em? a lo ti nghut a. A ka ti Mambui, khi sung chungin Liansangzualan a ti tha leh. I unaunu tur te ho an nia, inpawh nan a tha, Liansangzuala bawk chuan a ti leh a, hnial chi pawh a ni dawn em maw ni? Ngaihdan siam a har kher mai. Chak viau lo mah ila, Liansangzuala sawi ang tak khan inpawh nan chuan a tha viau lawi bawk si a, anmahni lam rawt a ni vei bawk nen, i he lova lo pawm sak mai chi zawk em maw ni dawn le? Pawisa kan nei bawk a, kan kal dawn nia, a lawmin a tih takah chuan ka hnial zui ta bik lo. I card hi a ruakin kan pe let leh mai thei che aw, tiin JH-a chu a fiam zui hlut a. Inrinni a JH-a farnu te nena kan bazar ho tur chu rilru ah awm run a, ka chakna leh chak lohna chu inzat thuak ta ve ang. A lawmi a tel ve dawn hlauh zawk a, ni lo sela chuan ka phur lo kher ang chu. Naktuk khai chak vak lo em? Zana kan inbiak chuan a lo ti a, chak vak lo angin ka lo lang em maw ni? Kei hi ka inthup thiam lo mah mah thin. Chak e, ka phur lutuk alawm, mahse i card hi min pe kher duh a, a ngai lo asin, inthlahrung rilru deuh chuan ka ti a. In la innel vak si lo a, kal ve la chu ka duh a, i kawm rual lek lek an nia. Nuampui tih ka ring ringawt a, mahse ka ngaihtuah leh deuh che a, kan pahnih chauh bazar dawn i duh zawk em? a ti leh a. A, a ngai lo, inpawh tlan nan bazar ho chu tha lawm, a lawmi pawh kal ve dawn a, a ni pawh phur alawm, Fianai kha a kal ve dawn bawk tiraw? Ka lo ti zung zung a. Aw, an rawn kal vek ang, Princess hi a kal ve peih ang emaw? Chiang mang lo deuh chuan a ti a, kal ve lo se ka lo ti rilru hmanhmawh a, a ni kha zawng ka ngaina teh chiam lo a ni. Ka phur tawh, Apuii pawh ka la hmu ve lo a, ka tih laia a nui ri chu ka hre pha. Nuam deuhin hun in hmang ho dawn nia, i duhzawng apiang lei la, inren hauh suh aw. I thiannu pawh kha lo sawm la, tlaiah hetah chaw in ei nghal dawn nia, a la ti ta deuh deuh a. A, chaw chu ei nghal lo ang, ka lo ti nuah nuah a. Ei dawn e, nula ho in chaw kan ei khawm nghal dawn an tia, in bazar laiin Victor-a nen eirawng kan lo bawl sak dawn cheu lawm. Zan in ka lo leng si lo a, ka lo ngai hman viau dawn che a nia, a ti a. A tawng tawp lam chu a ril ruih mai. Ka ngai che, ka ti ve sap a. Rei deuh kan inbia a, a ni leh ni lo angin zan in chu sawi tur a haihchham bik lo. Kan thil ngainat zawng te, kan ei duh loh zawng te chenin kan inhrilh a, kan titi tui phian mai. JH-a chuan artui a ei thei lo va, a pum a na thin. Chuvangin artui telna lam chi reng reng a ei ngai lo, ka khawngaih reuh khawp mai. Artui te chu keiin ka han duh tehlul nen a. Kei chu ei theih loh vak ka neih awm pawh ka hre lo, sa ka ngaina lo a a ni mai, ka tih chuan a lo nui hawk a. Ka hria alawm, a lo ti teh mial a, min hriat chian hmel bik thin. Thil dang daih in zawt ang, sir zawnga in leh thak pahin ka nui kar kar a. Zawt rawh, a lo ti thum dut a, a mut chhuak aw chu a mawi ka ti. Ngaihzawng engzah ngei neih tawh, a nui ri ka hriat rualin ka nui ve hak a. Ka hre ve chak miau a ni. Bawihna u chu kher chu a va tangkai lo em? a ti a, a la nui reng. Na sawi mai mai teh aw ka tih pawh chuan a la nui cheuh a, JH-a hi a zai thiam ka ring tlat tawh, a zai ngai angem le? Ok, i kut tang zat kha chu a tling lo a ti a, a sawi chiang duh lo ve tlat. Kei chu pahnihna i nia ka tih chuan ka hria alawm a lo ti leh mai a. Ka hria alawm hi a lo ti thei zel a, he pa hian min en thla ru reng em maw ni? Ka ti mai mai a nih kha parukna i nia ka ti leh chu a nui a za kher mai. A nui lai hmel awm dan tur ka mitthla zui a, a taka hmuh ka chak ngang mai. Tunah hian ka bulah lo mula chuan ka kuah veng veng ang che, thu tak deuhin a ti a, lai zetin kei ka lo then sak. A bula muta a pangtilum nghen ar ar kha nuam ka ti viau a nih kha. A bula ka mut lai kha ka ngaihtuah zui vang vang a, a hmuh loh lamah ka nui var var reng. Min ngai em ni? Ka aw chu zawi tha tak a ni, mahse a hre pha tho. Ka ngai che, engtik lai pawn ka ngai che, a lo ti zawi rui a, pawi ka ti lo teh asin aw, tun darkarah hian kei pawn ka ngai ve tak zet. I hmui no deuh kha fawh vawng vawng ka chak a nia, chu thu zet chuan thinphu a ti mumal lo dawn dawn mai. Min lo fawp la ka tih chuan a che hlak a, naktukah a lo ti nghut a, Ai, tunah hian ka duh, tunah min lo fawp ru, nui kar kar chungin ka ti leh a, thawk ka la hawk ri chu ka hre chiang hle. I sual hle mai, naktukah ka hmu ang che, chuan ka fawp bawk ang che, i sawi belh leh a nih chuan a dang pawh, a ti zui a, nuih za viau mah se hriat nuam tak zawng a ni. Zan a rei ta e, muhil dawn tawh rawh, dam thlup a a tih takah chuan kan inmang tha zui a, Kan inbiak zawh hnu te chuan ka muhil thei lawk lo. Ka inlet tawn sek a, ka nui leh thin. Kan innei tawh mai dawn a, inngaizawng tir ang chauh kan la ni thung a, nitin mai hian kan induh tawnna hi a zual deuh deuh niin ka hria. A hma ai mahin ka vei zual bawk. Numanin dawr nghak rawh min ti lo hlauh a, ka lawm ngei mai. Chaw ei lai chuan ka chhuah tur thu leh JH-a farnu te nen kan chhuah ho tur thu ka sawi a. Apuii lo haw maw a rawn tlan tihna em maw ni le? Nu Muanin a tih chuan leh ringawt a che, Patea'n a lo ti hluk a. Tlan aniang chu a pasal kha ler em alawm, an inneih rei ka ring lo sa hrim hrim, Arinin a lo ti ve hmak hmak a. Hnam dang pasal neih chu a tha lo reng asin, engah nge maw an han neih tir phal zawk le? Kei chu ka fate an ni emaw ka lei chin tawh phawt chuan hnam dang an nei tur a ni lo bur mai, Patea'n a ti a. I hria maw chu? Irene-i lam hawi a va tih kher chu ka chak ngang mai. Mumbai-a kan awm lai khan hnam dang hlir a ngaizawng thin a, Patea'n han hria sela engtin tak ngai ang maw? Dar sawm dawnah a lawmi a lo thleng phei a, a lo thlen hnu lawkah JH-a'n min lo call in kan inpeih tawh em tih min lo zawt a. Apui nen inbe rawh u tiin phone chu a farnu a pe a. Hello Mambawih, hmeichhe aw no nghalh mai hian a lo tih zawm bawk. I insiam zo tawh em? Rawn titu aw chu ngainat awm tak a ni. Aw, kan inpeih chiah e, ka lo ti ve vat a. In kawtah lo awm la, kan lo chhuak dawn chiah aw, kan rei lo ang, i thiannu nen chuan em ni in nih? A ti leh zung zung a. Thawm a ri nak nak reng a, ka chhanna chu a hre fum fe pawhin ka ring lo. Kawtah a lawmi nen kan lo nghak a. Apui chu em ni Princess-i? tiin a lawmin min zawt a, Reni chungchang kha ka hrilh ve nial nual tawh a, Lalrinhlu a bialnu tih ka hrilh tel vangin a ngaina lo ve ringawt mai bawk. Ni lo, Apui chu JH a chhang chiah a nia, Princess-i chu an naupang ber, tiin ka hrilh fiah a. Minute 20 dawn vel awmah JH-a motor a lo thleng a, driver erawh midang a ni thung. Seat hma a thu hmeichhia chuan nui sangin min lo en a, ka hmingin min rawn ko nghal loh mai bawk. Apuii chu a ni ngei ang. Motor atanga an lo chhuk lai chu kan lo en reng a, Apuii chu nu lian zuah, ngo var mai leh hmeltha zet mai a ni. JH nen pawh an hmaifang chu a inang deuh a, a nu a chhun viau bawk. Ka en reng lai chuan motor seat hnunga thu te chu an lo chhuk ve a, ka tum loh deuh ka va hmu tel ta mai a, Judy kha a ni, tinge lo tel ve le? Ka lam hawiin a rawn nui sang a, nuih let ve erawh harsa ka ti ṭalh a, tawi te chuan ka nuih let ve. Fianai leh a cousin Samkir kha an tel bawk a, Reni erawh a tel lo thung. Min lo nghak rim, traffic jam ah kan tang a, tiin Apuii chuan min chi paih a, hnai taka en phei chuan a hmel tha ngang mai a, a nu lian bawk si a, a zahawm khup mai. A lawmi chu ka hmel hriat tir ve te te a, Judy nen kan inchibai chu sawi tur a vang duh hle. Ka dang a ro nghal huam mai a, A lo tel ve chuan ka awm a ti nuam lo ngawt mai bawk. A lawmi bulah lah tunge a nih ka la sawi der lo a, ani chuan nui sangin a lo chi bai a. Judy'n min melh dan te chu danglam bik riauin ka lo hre leh pek a, kei hi ka dik lo deuh tlat. Fiana, bui nen khan a hnungah thu chho ula, a puiin a tih chuan Fianai leh a cousin Samkirte kha a hnungah an thu chho a. Judy, kei leh a lawmi kan thu ho bawk a, Judy nen chuan kan inmelh leh ralh thin a, tawi te a kan innuih bak chu kan inbe zui lo. Apuii a tawng barh barh reng a, hnung lamah Fianai leh Samkir kha an titi char char bawk a, keini pathum erawh kan thu ngawi ran a, sawifiah thiam si loh hian awm a nuam zan lo chu a ni. Ka bula thu lah chuan min nuih bak chu min biak a tum bik der lo va. Mambui, thil ei hmasak in duh em? A puiin a tih chuan chaw kan ei kham deuh chiah a, ril pawh la ṭam lo ka lo ti vat a. Khawiah nge kan bazar ang? A lawmin a lo ti ve bawk. Ka nutei te dawrah kal hmasa ber ang u, a puiin a ti a, chutah kan lam lo hawiin, Enteh Mambui, thlalak aiin i hmelṭha daih zawk, min nuih var var chungin a tih zawm a, khawi aṭangin nge ka thlalak a lo hmuh dawn ni? Kan va kalna tur chu lian leh changkang deuh mai a ni a, an thawmhnaw zawrh te pawh man to tak tak hlir a ni. Thawmhnaw kan en mek laiin Reni leh hmeichhe pakhat an lo lang ve hlawl a, a kalpui sambuang chu JH-a te ina ka kal hmasak tum khan ka hmu tawh nghe nghe. In va han rei em em ve a, kan nghak rei lutuk che u, Reni chuan a lo ti nghal hlak hlak a, kei min hmu chu ner nghal nakin a hawisan hmiah mai. Chim awm hmel reuh ve, a lawmin ka beng bulah a lo ti sar sar a, nui a za duh vak lo. Thawmhnaw an enkual sap sap a, Apuii chu an boss emaw tih mai turin an be hlawm a, Hei hi a mawi a ti em? ti a an zawh a, Apuiin mawi a tih loh chu an dah leh hmak zel a, anmahni duhzawng lei an tum lo ni maiin a lang. Sawi hmaih theih lo sap tawng hlirin an inbe hlawm a, dawr a awm ve midang ho pawn an en duh viau zel. Tlereuh dawra kan kal chuan Mambui thi hi i duh ber lo thlang rawh le, nui sanga min enin Apuii chuan a lo ti a, Enga ka lo ti he haw chu ka leisak ang che nel awm zet hian a ti leh a, kal mai nachang pawh ka hre lo. A lawmin hnung lam atanga min lo nam takah chuan ka kal ve ta chauh a, thlang tura min tih thi ho lah chu a man a to em em mai lehnghal a, pakhat thlan pawh inthlahrun awm duh tak a ni. A, a to sia, min leisak duh kher suh, ka ti bah nak a, min nuih zat hmel lek lek a Reni aw lo thian kharh chu Apuii chuan a va melh zawk a, Reni chuan lehlam a hui nghal daih a, a ngeiawm duh ang reng. I duh ber kha la tawp rawh, awrh chhin vel la, Apuii bawk chuan ti lehin bawma an thi zawrh chu a bih kual dan dan a. Alawmin min lo enpui ve takah chuan keipawn ka bih hnai a, a tlawm ber chu ka pawt chhuak ta hram a, ka awrh chhin lai chuan Judy leh Rini te chu an lo inbe sar sar a, ka lam an lo hawi bawk avangin min rel a nih te ka ring a, rilru a nuam lo ru ṭun reng mai. I inhmeh lutuk, Fianai te pahnih chuan an lo ti vat a, Alawmi pawn mawi a ti aniang a lo bu nghat nghat a. Rangkachak thi ka vawikhat neihna a ni tak nain lawm ngaihna vak pawh ka hre lo. A thlawna thil dawn tawp mai chu awm a nuam zan lo a ni. Lawmthu te chu ka sawi ve luam a, ka sawi laklawh laiin a dangah ka lang ule tih pahin Apuii chuan min kai nghal dawr dawr a. Dawr danga kan luh lai chuan Judy leh Reni te chu pawnah an tawi khawmuang a. Keini erawh underwear vel enin kan phul hlut thung. Lei ka tum sa a nih vangin Alawmi nen kan duh zawng kan zawng kual a, a man to hlawm viau mah se hei hi chu ka mamawh tak a ni. Pasal neih dawnah chuan underwear hi a tam thei ang ber lei phawt mai ila a dik vel vek a ni mai. Nui rah rah chungin Apuiin a ti a, sexy deuh deuh Alawmin min lo hmuh bawk a, kan nui leh ham ham thin a. Apuiin min thlansak ho erawh a lua deuh a ni. Hak pawh ka ha ngamin ka ring lo. Engkim a lang tlang vek hlawm a, hak loh nena in ang reng dawnin ka hria. Alawmi leh Fianei chu an inkawm ngeih nghal chat a, Samkiri nen an pathum chuan an inzui dat dat a, swimsuit te an en a, an nui leh dar dar thin a, Alawmi pawn nuam a ti ve viau aniang. Lo en rawh aw, hei hi kan ha chhin teh ang, tiin night gown keng chung chuan Apuii chu dressing room ah a lut a. Keiin kawr hnuai ka lo en ve thung a, C cup nge D cup i nei a tih ri vang chuan ka hawi let sawk a, Judy a ni. Ka thil ken chu ngun zetin a lo thlek a, a ner deuh sak a. Kha chu a mawi lo e, lawi that zana hak turah chuan tih leh lo ban a rual a, lawi that zana hak tur bik pawh a ni lo, lei ka ngai hrim hrim a, pek pah chuan ka lo ti ve a. A dang ho chu enkualin min hmuh chhin zel a, hak nuam tur chi keiin ka zawn laiin ani chuan a mawi leh lang sexy tur chi hlir min hmuh a, ka thlan ve te chu a mawi lo a tih loh leh a ṭhing lutuk a lo ti zel a. Thlan ngaihna ka hre tawh der lo, kei chuan sisterhood ka duh ber miau va, ka hak tam ber a ni bawk. Mate, hei hi a nalh lutuk, tih pahin a lawmin navy blue rawng hi min lo pe a, ka duh zawng chi tak a ni. A puan a nemin hak a nawm hmel viau mai. A lawmi kalsawn leh hnu chuan, Khawi maw? tih pahin Judy chuan min lo pawh thlak sak a. In van duh ṭhing thei, ti nang nang chungin a dang zingah chuan a dah leh daih a, eng nge maw a hriat ni, a ta tur kan en pawh a ni tawp si lo. Ban leh ka tum lai chuan Enteh a lo ti hluai a, Ih maw khatiang kha chu ha duh suh, JH a duh zawng a ni lo, ani chuan a dum nalh a ti ber a nia, hostel a ka awm lai khan a dum hlir min lo lei sak thin, nui chungin a lo ti reuh a, min ti hrilh hai zawk. Ka lo nui tawi tak chu nui sang chungin min en a, min nuih zat hmel lek lekin ka hria. Ngaihsak duh lo luiin a dang chu ka en zel a, Chutih lai chuan ka bul hnaiah lo kalin a lo en ve leh a, biak pawh ka chak tawh nek lo. Panty leh bra in rawng lo deuh te chu ha lo la, JH chuan rawng insut thlap hi a duh a nia, a rawn ti leh ngat a. Ka lo melh hrawk chuan a ti buai chhin eih lo. Chalak zetin min melh ran a, a nui hmel lem zet chu ka hmuh hmaih hauh lo bawk. Eng i hriat a, midang hriat phak loh tur chuan ka lo ti hlak a. Ka hriat chu ka hrilh che hi a lo ti duh lek chauh. Tam deuh hlek lei ru thurawn ka pe ve mai mai che a nih chu. A sawi zawnga a nui sang reng chu a ngeiawm duh khawp mai. Hmel tha viau e ti lovin a rilru chu a kha zek a nih hmel. Kalsawn mai ka tum chu min rawn din hnaih leh a. Tam deuh hlek lei rawh ka tih chhan chu maw a insum theih tawh loh chinah chuan a put chhe vek zel a, a tlo lo thei lutuk. Kal lamah rawn kun hnai sauhin kan inhmuh dawn te hian a spare ken zel a ngai tiin a nui kar kar a, a bianga ka ben sawk loh nan ka inhum ruh ngar ngar a ni ber. A sawi belh leh ngat a nih chuan ka beng duh tak takin ka ring. I lo buaina tur a awm lo, ka pasal tur chungchang i sawina lamah i intimual pho mai mai zawk a ni ka tih chuan hmel danglam eih loin a la nui thei cheu mai a, kei ruh thinrim luatah ka aw thlengin a khur thei. I lo hre ve tawh ni maw? Ka chanchin i hnena sawi ka ring reng a, nupui neih dawnah pawh min la sawi bang thei bik lo a nih chu. A han nui deuh hak a. Zah pah nei lek lo a a tawng sak sak reng chuan ka ngaihdan a pel tak zet tawh. Ka hre chiang tawh khawp mai che, bisexual i ni tih pawh min hrilh alawm. Engtin nge in lo khawsak dun thin lam kha chu sawi sawi mah la a tangkai tawh lo, JH an a duh tawh lo che, ka ti ve sak a. A mitmeng chu a danglam ta khawp mai, thip zetin min melh a. Kan en ang, i lakah a duh a hmuh leh hmuh lo a thu niang chu, a ti ram hmak a, a la duh tawk mai lo. Tunge a tana tling zawk chu a hre vat mai ang, nui sak chungin a ti leh a. A chiang viau tawh ni lawm ni, keimah zawk a nih hi min neih dawn, nui lui chungin ka ti ve leh ngat a, kan inmelh thip tha ngang mai. Chona angah ka ngaihsak ang che, kan hmaa milem in a hak lai nightie dum pan tha zet chu a melh zui a, hei hi kan lei ange tu emaw min ti hre chhuak tlat a ti leh kher a, a che zia chu enin ka lo inhum ruh teuh ringawt a, midang mitmei veng lo a han an khum ka duh rum rum. Ka la insum thei hram hram a ni. Min tih thinrim a tum tih ka hriat vangin chutianga han chet em chu ka duh bik lo. Milim pakhat zawkin a hak lai maroon red chu ka ban ve vat a, a lo nui hak chu en pahin Rose par aia phui hnam par thlan chhan tur a awm hleinem ti ru ka ti deuh kher a, a huat hmel khawp mai. In khatah kan cheng ho dawn bawk a, a nuam viau ang chu ka lam hawiin a rawn ner sak a, a thil sawi awmzia chu ka man pha ta chiah lo, in khat a chen dun maw? Engin lo ti a? tih ri vang chuan ka hawi let vat a, mak tih hmel zetin a lumin min lo en a. Lo en ve teh, hei hi na lim, tiin ka nightie thlan chu ka lo hmuh nghal thuai a. Awi le, Mambui, a nalh lutuk, a lumin a lo tih laia ka bula mi lo thu hak chu ka va melh a, ngei awm thei ang ber turin ka nuih kher bawk. Ti fuh lo chu a inti ve viau maithei. A duh duh dana inchawngkhum tir ka tum bik lo. JA chan chiang takin a duh tawh loh thu min hrilh tawh a, ani tawngkam chhe satliah vanga lo intih hrehawm chu ka tum hauh lo bawk. In duh zawng in hmu em? Apuii lo chhuakin a lo tih chuan ka thil thlan sa chu ka la nghal zung zung a, a man kan pek fel hnuah thil ei turin kan inzui chhuak a. Judy chu a tum bar reng tawh. Nichin khan nula nen khan engin lo sawi a, in awm dan kha in inhau a ni lo maw? Ka beng bulah a lawmin a lo ti sar sar a, nakinah ka hrilh ang che, ka lo ti ve vat a. Tlaiah kan inah chaw kan eikhawm dawn a nia aw, Apuiin a tih chuan JA chuan min hrilh tawh tho nain ka hnial a, mahse a hnial luih theih lo. Kan inbuatsaih tawh alawm, kan khual tha te berin lo kal loin le, a lo ti sam et a. A lawmila a phur phur a atang bawk si a, keimah chauh ni ila chuan ka kal kher lo vang. Inneih hmaa an ina va kal fo chu ka zak deuh tlat a ni. E, in lo la hriat loh takin Judy hi kan unau nu tho a nia, kan inah a cheng ve rih dawn a, Fianai leh Zualte pawh kan thenawmah an awm a, kan inkawm ho thei dawn a, kan bazar ho anga engkim kan ti ho thin anga a nuam viau ang. Ti a Apuii tawng mawlh mawlh lai chuan phawk lek lekin ka lo en a, ka awih lo rum rum. Judy an hnenah a cheng ang maw? Enge awmzia ni ngai? Judy lo nui ka va hmuh chuan ka ngaihtuahna a buai hle ringawt a, JH a ngaihzawng hlui nen in khatah maw ni dawn? Ka rei leh ka aa thei mai dawn. Ani nena in khata chen dun chu inhremna tluk hial a niang chu. Thawmhnaw ena kan kal leh lai te chuan rilru ah thil dang a leng meuh tawh lo. Judy leh Reni te thil en dun lai chu ka va melh leh thin a, inneih ka phurna pawh a reh dawn dawn alawm le. JA chak a text a, tinge Judy in hnenah cheng dawn tih min hrilh lo, ka va ti tawlh a, a chhanna ka dawng mai bawk si lo, ka tawt up up a, bazar mood lam reng a lang tawh lo. A lawmi kawr ka lei sak a, a lawm thiam khawp mai. Awm ve lo phei sela chuan ka tal buai zauhin ka ring. I ning tawh em? Kan haw tawh mai dawn em niang? Apuiin a tih chuan ka hnial lo khawp mai. JH a hmuh vat ka ngai, he thil hi sawipui ka duh a ni. Haw lamah chuan Reni leh Judy an inphur haw a, Sambuang Zamte tih a an koh chu kan bulah a lo chuang thung a, Judy bula ka thu tawh lo chu tlem chuan ka awm a nuam deuh. Haw kawngah JA chan min lo call a, I message kha a lo tih rual chuan kan lo haw mek ka lo ti vat a, midang awm ve laia sawi chu ka duh lo. Lo thleng phut la kan sawi dawn nia a tih chuan chhang tawh loin ka dah daih a, amah pawh chu ka ngei lek lek mai. An hnenah Judy awm ve reng a, hriat pawh ka hre lo a nia. Tukin a lo kal ve te pawh kha mak ka lo ti em em a. Engtin nge ka lakah a lo zep reng theih zawk ni? An gate a kan tlan luh lai chuan an kawt hla deuh a JH-a leh Liansangzuala lo ding chu ka va hmu thei a, amah ka hmuh rual chuan ka lungawi lo zual hle bawk. Chutih laiin a lawmi erawh phur hmel fe in a hawi kual a, I awmna tur chu a va nuam deuh ve le a lo ti sar sar bawk a, ka phur loh zia han hre ve ngat sela chu chutiang chuan a sawi bik lo vang. An thawmhnaw bag khaiin midang chu an chhuk sap sap a, motor lam pana JH a lo kal mek chu enin thawk ka han la te te a, ka che muang lutuk chu a lawmin min lo en ve reng bawk a, ka awmdan chu mak ka ti tih a hriat thei. I nuamsam na nge? tiin min lo zawt ta reng a. Nuam e, ka chau ve deuh aniang, motor atanga chhuk pahin ka ti a, JH-a nen kan indinchilh nghal zat bawk. Tawi tein min lo nui a, keiin lawm lo fein ka lo en ve thung a, min en chik bawk a, ka ngaihtuahna te chu a rawn hre hialin ka ring. Ka bag khai lo ban a tum chu hnung lamah ka lo dah vat a, engmah sawi loin min en a, midang awm lai a nih vangin ka la sawi duh bik lo. Biak loah ka tlak ringawt a, Apui nen an inbiak lai te chuan ka lo en ve thung a, a nui suk suk hmel chuan min ti lawm lo zual ting mai. Inchhung lam pana kan kal lai chuan biak che ka duh a nia ka ti tawlh a, chutih lai chuan gate ah Reni scooty pawh a lo tlan lut ve mek a, an lo thlen ve hma a JH-a chu biak fal ka duh. A lawmi chu Liansangzuala leh Fianai te nen kan hmaah an kal a, min ngaihven vak lo bawk a, ka awmdan chu an hre ve kher lo vang. Min lo zui rawh, JH-an a tih chuan inchung lamah kan inzui chho va. A room kan luh rualin kawngkhar bulah chuan ka ding dat a, a rawn leh hawi lai te chuan room theih tawpin ka lo melh tawh a, a nui tawi tak mai. Tinge zep, vin lek lekin ka ti zui a, ka zep lo hrilh che ka tum alawm, a lo ti sam et mai. Tun huna ka tum la tih chauh chu ka hriatthiam zawng a ni lo nasa. I bialnu hlui nen in khatah min chen dun tir i tum a maw? Ka ti vin khar khar a, ka thinrim em em laia a kul ruih reng chuan thinrim a ti zual ting mai a ni. Engah mah ngai suh, a lo ti ngawt a, awi a va han har. Engah mah ngaih loh theih te chu ka duh alawm, mahse vawiina min tawngkhum dan zawng zawng te kha engtin nge engah mah ka han ngaih loh theih tehlul ang. Thla rei lo te chiah hetah awm dawn a, kan tan buaina tur a awm lo, i ngaih te tha lo duh suh. Ka lam a rawn pan a, min kuah mai a tum chuan ka lo tawlh sawn vat a, kha nu nen khan kan inngeih lo, ka lo ti leh khul a. Keipawn ka ngeih lo, min en run chungin a ti a, beidawn thlak chuan a. Ih maw, inneih pawh hi ka phur lo zo vek tawh, ka phurna a bo then tawh, ka tih leh chuan. Kan ngaihsak a ngai lo, kan mikhual angin ngai tawp la, rei tak a awm dawn chuang hleinem. Ka chhungten heta awm tur hian an ti tlat a, a hma pawhin kan hnenah awm thin tih ka hrilh che kha. Awki dam thlup a tiin ka biang a rawn dawm a, nui lek lek chungin min en bawk. Engtin ngei nuih theih a, ka tai te chhuak a nia, tiin ka melh ngar a. Ka inthiam lo deuh a, i phurna reh then bawk si a. Hnai takah min enin ka hmai bulah a rawn thaw lum ham ham a, hah zetin thawk ka lo la halh thung. A hma pawn an hnenah a cheng a, an inngaizawng zui a nia. Tunah a cheng leh dawn a, ngaihtuah zawng ringawt pawhin thawk a ti pek vek thei mai. Min ring rawh, thil i ngaihtuah nasa mah mah a nih kha, kei chuan nang ka nei che a, hmeichhe dang ka mamawh hleinem. Judy vang chuan ngaihthat lohna tur i nei lo aw, ani chu engmah a ni lo. Tih leh min fawh a rual a, ka chang deuh nain dan thei a ni lo. Vawiin a tawng dan i hriat ve loh vang a nih kha, namsawnin ka inla hrang leh thuai a. Eng thil nge sawi a? Lawm lo aw ka zeta a tih chuan a hmel chu ka en ren rawn a, ka rilru a thil awm te hi ka sawi chhuak lo a nih chuan ka hah dawn tlat. Ka bag a ka thil khai chu phawrh sawk sawk in a hmuh ah chuan ka lek chhuak a, Mawi lo i ti em? Ka an ti ngawt a, ka tum aiin ka tawng ring leh nghal, a hamhaih hmel hle bawk. Ka nightie lei thar chu rawn ban in a en kual vut vut a. A van mawi ve, a tih rualin thawk ka lo la hak a. Dawt sawi suh, ka tih chuan ka lam lo hawiin i van lei nalh ve, a lo ti leh sup a. A nui lo a, a thu tak hmel hle bawk a, hmaichhanah kan in en ran mai. Khawi lo la rawh, ti a pawh thlak sak ka tum chu a lo dah sawn rang khawp mai. Engtik ai hak tur nge? A la ti zui a. Min pe teh. ka ban phak loh turin a khai sang daih a. Inneih zan ei hak tur em ni? Nui chunga tiin mitmeng dava zet hian min melh a, a lan dan chuan min ti mur sung sung thei. Tinge a dum leh zawk se min ti em ni? Zah zelah ka ti vin leh hlak a. Hei hi nalh ti a a la nui cheu chu tum bar chungin ka en tawh. Laksak ka tum lah chuan a phal lo nasa mai. I duh chuan Judy ta zuk en sak la, i duh zawng tak a dum a lei alawm, inher san hmak pahin ka ti a. Chutah ka kawngah rawn kuahin amah si chet chuan min pawt hnai a. Maroon hi nalh ka ti, dawt sawi thin tunu chuan eng nge bulah sawi ka hre lo a, eng pawh sawi sela dawt hlir a sawi ka ring. I thil lei hi nalh ka ti lutuk ringawt, i halai pawh hmuh ka chak tawh khawp mai. Rilruia tih pahin ka darah a khabe a rawn nghat a. Min ring tawp rawh, i mi rin zat aia tamin ka lo rinawm dawn nia, ka kawnga a kuahna chu a ti nghet zual sauh a. Min ring la, a bak zawng chu keiman ka ti vek mai ang, a ti a. Ka biangah dim tein a rawn fawp a, I phurna bo ta kha kan zawng dawn em niang? Nui suk chunga a tih leh takah chuan ka inhmuam awm reng thei ta bik lo. Lak vung viau tum pawhin JH-a lakah hi chuan thinrim rei hi a har thin em a ni. A chhan chu ka lakah a awm dan hi huat viau tur a awm ngai lo tlat a, chu a hnekin ka tan a tha em em reng. Thu tlem te hi a sawi a, ka thinrimna pawh a reh leh vek tawh. Ka ring lo a ni lo a, rin phei chu ka ring lutuk zawk a, ka hlauthawng deuh mai chauh a ni. An chhungkaw inrelbawlna thil a lo inrawlh viau tur pawh ka ni hleinem. Judy vang leh lek phei a boruak tha lo siam chu thil tha tak a ni lo bawk a, amah JH-a ngeiin chiang takin a sawi a, a thil sawi bawh chhe zawnga a khawsa a nih loh chuan eng nge ka lo enghilh ve viau hian hlawkna a nei ang. Rin loh chhan tur engmah ka nei chuang si lo. Inhnuai lamah inzui thlaiin choka a awm midangte chu kan va pawh ve thuai a. Eheu, tun atangin a thiang tein maw ni dawn a? tih pahin Liansangzuala a lo nui vur vur a, a lawmi pawh a lo khi thaw mai. Ka thil siam hi lo en teh, tih pahin JH-a'n min kai hrang a, gas-a an chawhmeh chhuan lai chu a hawng zui a, an thil siam chu a rimtuina tui hmel viau bawk. Eng thil nge a, i siam em ni? ka ti ve hlut a, fian lian deuhah lo suakin Temchhin teh a ti a, ka lo la ve mai bawk. A bai siam a nih ngat chuan a thiam kher mai. A tui lutuk ka tih leh chuan pasal ei rawngbâwl thiam deuh i nei dawn aw, ka beng bulah a rawn ti sar sar a, kei ka lo nui hak hak thung. Mipa ei rawngbâwl thiam hi ka ngaihsan zawng tak a ni. JH-a lakah erawh beisei ngaihna ka hre lo va, a lo thiam leh zel chu ka ngaisang leh zual. Apuii leh Judy an lo inzui lut a, an lam ka va hawi lai chuan Judy chuan min lo en ve reng a, JH-a ka va melh ringawt a, ani erawh chuan a lo en ve hauh lo. Liansangzuala nen an inbe mawlh mawlh a, Judy a awm ve tih hrehawm pawh a lang lo chuan min ti lawm. Judy lah in dawhkan kila thu chungin min lo la en reng a, ka ngaimawh duh bik tawh lo. Mambui, bawngsa kha ka siam a nih kha, han tem ve chhin teh. Liansangzualan a tih chuan ka lo ner nang a. Ei lo mai rawh se aw, JA chan a lo tih chuan ngei hmel zetin a lo then khum a. Chutah Fianai lam hawiin bawngsa i ei duh em? a ti zui zat a. JA chan min rawn mit mai chu ka lo hrethiam lawk lo a. Liansangzuala leh Fianai te inbe lai ka hmuh chuan ka hrethiam ve ta chauh. An inngaizawng ve ni ngei tur a ni. Zanriah kan kil ho a, Reni erawh a bo ta vang vang. Midang zawng kan ti ti barh barh laia Judy ngawi reng leh a khat tawka JH-a a rawn en leh thin chu ka hmuh hmaih lo. Apuii bulah thuin Apuii chu a be leh zauh thin a, JH-a a tawng hlek chuan a lo hawi vat zel a. JH-a'n a en ve em tih te nen lam chuan ka lo chik a. Tuna ka hmuh dan maiah chuan engmah ngaihhuat tur ka hmu lova, ka awm a nuam deuh huai bawk. Khawngaih nu leh pa te hi chawhmeh min suah sak lai chuan ka lo ti a, Apuii dawr tur an buaipui a, an lo haw har deuh ang a lo ti mai a. Dawr ka siam dawn ania Mambui, hetai awm hunah chuan kan pahnihin kan nghak ang chu Apuiin a lo ti ve a. Leh ngawtah hna nei lawm ka chhan hma a Liansangzualan a lo tih chuan ni dawn tak e ka lo theihnghilh daih a nih chuan Judy nen a ni leh mai alawm ti ru nui chungin Judy lam chu a hawi a. Teh reng mai, pakhat lah chuan a lo ti var a, an inngainat hmel viau mai. Judy awm ve tur chuan awm chu a la ti nuam zan lo chu a ni. Hostel ah chuan i awm dawn lo tak tak elo, Liansangzuala a ni. Dawn nang, hetah ka awm dawn, zingah chauh class ka nei dawn alawm, hostel luh buai ka peih lo. Pakhat zawk chuan a lo ti vat a. A lawmi ka va melh zawk a, ani erawh Fianai leh Samkiri nen khan an ti ti a. Engmah a hrethiam ve lo bawk a, nuam a tih hmel viau a ni. Zanriah kan ei kham hnu lawkah JH-a nu leh pa te pawh an lo thleng a. Mambui, vawiin chu a nuam bawk em? JH-a pa chuan min hmuh ve leh a lo ti a, kei ka lo nui var var bawk. A lawmi chu ka lo hmelhriat tir ve thuai a, Judy leh JH-a nu nui bawk bawk chu ka en leh zauh thin. Apuii dawr tur chungchang sawiin an phul hlut a. Judy hi chhunah awl dawn a, min nghahpui thei dawn a, Apuiin a tih chuan, A van tih zia ve, i zir chhung chu hetah awm la tha ang, JH-a nu in a tih te chuan ka thik lek lek hial a. JH-a nen an inkar te, an inthen chhan te hi an hre ve vek angem tih te ka ngaihtuah a, rilru a buai map map reng. Judy chu an ngaina tlang hle tih a chiang a, inneih hmain ni tlem te chauh a awm tawh nain ka awm loh hlana thil thleng thei te ka zel din kual a. Inneih hun chu ka nghak hlel hle ringawt tawh. Ka hmuh phak loh chin a ka bialpa leh a bialnu hlui inkhata an cheng dun tur chu ka ngai ngam lo a ni ber. Rei awm tawh loin Alawmi nen chuan min thlah a, ramhlunah Alawmi kan dah hmasa te te a, kan in lam pana kan tlan let leh lai chuan a motor khalh lai chu ka en leh thin. Zanriah kan ei lai zawng khan amahah danglamna hmuh tur a awm lo va, Judy kha awm ve lo ang maiin biak khat pawh a be lo va, a melh lai tak ngial pawh ka hmu lo, a lungawi thlak viau mai. Mahse, ka awm erawh a nuam chuang lo, a bula awm ve vat mai chu ka duh tawh a, ka thlah fal hreh tlat tawh. Ka lo lut kawi lawk ang, ka lam hawi a a rawn tih chuan ka lo phu deuh zawk a, ngaihtuahna ka lo kawm tui deuh chu niin. Liansangzuala khan a nghak lo che maw? Ka lo ti let ha a, ngaihtuah duh suh, ani te chu kan inhrik alawm, a duh hunah haw ve leh mai ang, a ti sam et a. Fianai nen khan ka sawi lai chuan a lo nui a, zawh leh hran a ngai tawh lo. An inhmeh reuh e, ka ti leh ngawt a. Nang leh kei chiahin kan hriatpui aw, Fiana hi a la naupang deuh a, ka ni Sangzualin a hriat an hlau a, nuih za aw lek lek hian a ti a. Taka, i card hi ka theihnghilh dawn alawm, ka bag atanga phawrh mai ka tum chu kawl rawh i haw leh hmain ka bazar pui dawn che nia a lo ti leh khauh a. I mamawh lo em ni? ka tih lah chuan lu a thing mai a. A, ka kawl duh kher lo kan inneih hunah zawk le, nui chungin a jacket ip te ah chuan ka khung sawk sawk a, a bianga ka fawh sak zauh chu ka ban a lo vuan a, duhkhawp loh hmel zetin min en buk. A tlan muang riai riai tih ka hriat chuan ka lo check khum hlak a, A hun lo aw, tlan mai mai teh ka tih chuan a nui a za khawp mai. A tlan chak ve leh mai bawk a, chutih laiin ka kut a la vuan reng thung. I haw hunah mu nghal daih rawh aw ka tih chuan a nui a za leh pek. Nui suh, ka ngaihtuah char char dawn che a nia, ka rilru ti hah miah suh ka ti leh hram a. Ka zep lo, ka thik miau si a lawm le, ka ngaihtuah tluk tluk dawn tih lah ka chiang viau a ni. Ngaihtha deuhin awm rawh ka tih kha i ta alawm ka ni, ka kut hmer salh pahin a ti a, tawngkam chauh ni mah se ngaih a tha viau lawi si, ka ring tawk ve em asin. A lakah chuan ngaihthat lohna ka nei lo a, Judy mawlh kha a ni ka buaina zawk chu. Hmeichhe zah pah nei lem lo tak a ni tih ka hre chiang viau tawh a, JA chan lo hnar viau mah se a duhna lamah chuan zah a dawn hauh lo vang. A lo bia emaw a lo hnaih hrim hrim tur pawh ka duh lo. Vawiina a tawng duh dan te kha ka ten zawng tak a ni leh nghal a, ngaihtuah zawng ringawt pawhin thin a ti rim thar leh ut ut thei. Kan kawt kan thlen rual chuan ka lo lut dawn em? Beisei nei zetin a ti a. Lo lut la ka ti ve mai, keipawn ka la ngai ve tho a, bakah an inah Judy awm leh nghal a, la haw lo mah se pawi ka ti lo khawp. Nu Muani leh Patea'n TV an lo en a, min hmuh rualin JH-a chu an lo be vat a, inthlak turin room ah ka luhsan thung. Ka va chhuah leh lai pawh chuan an lo ti ti hauh a, Jonaka te nen khan unau in lo ni reng a ni maw? Nu Muani'n a tih chuan. Ka nutei fapa nia, JA chan a lo ti a. Keipawn an inchhun dan hi ka lo la hre bik lo, a cousin tih zawng ka hria a, an colony an awm ve loh chhan kha mak ka ti deuh a, a nu chhungte lam zawk an lo ni tih ka hre ve chiah a ni. Thingpui kan inhau a, Patea nen an titi lai chuan ngawi rengin ka ngaithla a, ka chungchang an sawi lai te chuan ka lo insangmar leh chiam thin. Hei, i hriat angin Mambui chu heti hi a ni a, nu leh pa kar loah a sei lian a, i tan pawh mawhphurhna a sang viau a nia. Nu leh pa belh tur a nei lo a, a tan nu leh pa chan te pawh i chan a ngai dawn a, keini chuan kan ring ngam che a, i kutah ngaihṭha deuhin kan hlan dawn che a nia, Patea chuan a ti dap dap a. A haw dawnah kut thleng ka thlah a, kut inkaih hi nuam a ti viau aniang ka kut a vuan leh chawt tawh. Motor a luh dawnah min fawh zauh pahin min mang tha a, a tlan liam thleng chuan keiin ka thlir zui bawk a. A tlan liam ta chu ka ngai zui vawng vawng mai. Mut hmunah a lawmi nen kan inbia a, JH-a te in nuam a tih zia te, a unaute fel a tih zia te chu hahipin a lo sawi a. Judy kha a ka chen ve tho em ni? tiin min lo zawt bawk a, hrilh hun tak a niin ka hria. Judy kha maw JH-a bial nuhlui a nih kha ka ti khawl mai. Enga tunge ti aman a sawi em ni? a lo ti nghal hlut a. Umm keipawn ka hriatna a la rei vak lo tiin ka hriat dan leh office a ka hmuh dan te chu ka hrilh a. Ngawi rengin ka tawng chu a lo ngaithla a, a khat tawkin a lo check leh hlak thin. Engemaw awm deuh tlatin ka hre reng a, a lo ti ve bauh a. Engtin nge i lo ngaih a? ka tih chuan ka hrethiam lo, a en dan thin che kha ka lo duh lo ve tawp a, bakah JH-a kha en nasa lutuk a, a star deuh em maw ni ka ti ve rum rum a, chutiang a lo nih vang a nih mai mai chu ka van haw reuh e, a ti leh hlak hlak a, ka thiannu thin hi chu. Vuina a tawngkam te chu hre ve la chuan i ngei ve ngawt ang ka tih chuan a dil chhut leh ta khawp mai. A zawng zawng phei chu ka hrilh duh lo. JH-a hi a la ngaizawng a, bazar na ah pawh khan min insawi theih khum vel a, ka ti liam puat a. A van zak thei lo em em, in inbiak lai khan in lo inhau a ni maw? Min hrilh ve vek ta che. A tih buai che chuan a chak lo ngawt ang. I thiannu hian maw ka beng hrep a ni mai? A ti zui bian bian a, kei ka lo nui hawk hawk. Ka ti tak tak Mambui, buaina a siam che chuan min hrilh nghal rawh aw, ka nasa khawp ang, a la ti tak deuh deuh a. A lawmi thil hrilh chu thaw hi a ti veng huai zel. Inchhungkhur boruak chhia zawng zawng nen lam kan inhrilh a, min chhan pah a a duh tawk a han inhrosak tawh hi chuan ka lo dam ve leh huai thin. Ka lungawi lohna ka hrik thlakna ve ber a ni miau va, eng thilah pawh mi hi a lo thlawp ve em em zel a, thian tha ka neih chhun ve liau liau a ni. Kar tharah kei pawh ka haw a, in lamah ka ni te ho an lo buai khawp mai a, man ei tur kan vuah leh vang te pawh ka ni in min tlawh kual pui a, ka thuamchhawm tur pawh kan inah awm ve rui tawh. Ka ni pasal Patluanga'n dressing table nalh deuh min lo siam sak a, a lawmi a lo thleng zui ve mai bawk nen kan ko kim tawkhat tawh viau mai. Ka nu tih loh chu ka call a, a lo kal hreh ka hlau ngang mai a, a ni lah chuan Mambui kan vaiin kan lo kal thei dawn lo a, Sente a nen chiah kan lo kal ang, a ute pahnihin exam a hnai tawh a, a lo ti a. A pawi lo, nangmah ber kha i lo kal theih chuan a tha ni mai. I tel lo a pasal neih ka duh lo ania aw, ngen ngawl zetin ka lo ti ve a. JH-a nen zan tin kan inbia a, a lung a leng ni ngei tur a ni. Kan inbiak lai hian uang deuh deuhin a lawmin min lo ti buai thin a, thu tak deuhin kan inbe hlei thei thin lo. Apuiin min lo biak chuan kan kawr thim tur min lo zawt a, Numuanin a pawl a thlang mauh mai a, Puanthan pawh a lo lei lawk diam a. Ka ni nen inbiahin sumo ah lo thawn a, ka ni awm loh laiin a lawmi nen kan hlep ru a. Kan khua a puan ṭhui hnenah ka nu ta tur a rukin ka ṭhui tir a. Ka ni bulah chuan ka nu lo kal ve tur thu ka sawi duh lo va, ka pi leh pu erawh ka hrilh thung. Man inhlan dawn ni ah ka pate a te chhung pawh an lo thleng ve a, tlai lamah ka nu te an lo thleng bawk a. Kan ina innghat ve mai tura ka hrilh chuan min hnial tlat. A pazawn te inah a innghat a, tlaiah chaw an lo ei phei ve thung a. Ka ni pawn engmah a sawi zui bik lo. A ruk tak chuan a lawm vak lo maithei a ni. Mau neitu hmel kan hmu ve phawt duh e, ka chhungte lamin an ti mauh mai a, JH-a ka hrilh chuan a lo phur khawp mai. Lo kal ka tum hrim hrim, a lo ti hmiah a. Eirawngbawl leh inchhung chet engkim nutein min pui ve zel a, ka ni fate tleirawl te te pawh an tangkai viau mai. Patluanga lah a buai em em a, chhiat that nikhua a makpa te lo pawimawh zia leh tangkai zia chu Patluanga atang hian ka hmu chiang zual a, Kan mawina ber a ni ka ti lo thei lo. Zanah chuan man hlanna hun nei turin chhungte ho an lo kal khawm sap sap a. Mikhual ho pawh an lo thleng hma khawp mai. JH-a leh Liansangzuala lo lut chu phawk fe hian an lo en hlawm a. An palian dun si a, hmuhnawm thlir takin an lo thlir a ni ber. Ka ni chuan hmeltha a ti ngang mai a, a zahawm khup mai a, ka duh zawng tak a ni, a ti leh thin a, kei ka lo inti thei ru em em bawk. Ka nu leh JH-a titi dun erawh ner nang chungin a en a, a rilru tur chu ka hrethiam ruak tho. Ka ni hian nu chan hi a inti chang ve riau a, a ni aia ka nu leh JH-a inbe tlang nel zawk chu a lawm vak lo a nih hmel. Palai ten man hlanna an nei a, ka man sem tura JH-a nen min din chhuah tir lai te chuan hnuk a ulh lek lek. Ka bula mipa ding chu ka en thin a, zam hmel a pu lo. A hmelah chuan mipa inring tawk tak hmel ka hmu a, a mitah thuneihna ka hmu tel bawk. Tunah chuan a ta ka ni tawh dawn a, intineitu taka min han en te chuan a ta ka nih zia ka hre chiang hliah hliah a ni. Tukṭhuan chu kan in lamah kan ei ho a, inthlahna hun serh te kan hman zawh hnuah Aizawl lam panin kan chhuak ta a. Kei leh A Lawmi, JH-a leh Liansangzuala motor khatah kan chuang a, A Lawmin ka nu leh ka nausen te a chu an ina thleng turin a lo ti fel diam tawh bawk. Kan be le but lutuk a, kei phei chuan engmah ngaihtuahna chang ka hre tawh lo. Mambui, i chau viau lo maw? Hnung lam lo hawi pah a Liansangzualan a tih chuan JH a lo hawi ve zuk a. Chau hran lo e, ka ti tak nain ka chau viau mai. Mawng hung hman lo lekin kan phar kual a, kan zi luih luih reng bawk nen a chauh thlak ve khawp a, a lawmi pawh a chau ve ngawtin ka ring. Irene-in a thiante sawmin thingpui an lo lum a. Vawiin zet chu a ni pawh a tangkai ve khawp. JH a haw hnuah ka nu chu a lawmi te inah ka va thlah ve leh thlap a, an ni chhung an fel bawk a, ngaihṭha deuhin ka haw san leh a. In ka thlen ve leh inbual faiin ka mu zal rih a, zanriah ei rel erawh ka pi leh pu awm lai a ni bawk a, nu Muani a che char char a ni ber. Ka ni a lo awm ve bawk nen kei ka awl phah hleuh thung. Naktuk zing kha insiam nen kan buai dawn si a, zan inah hmai facial vel hi ti vek ila, ka cousin Mitei beautician a nia ka lo hruai ang. A lawmin a tih chuan a remchang khawpin ka hria. Irene-i chu hmai facial a duh ve em tih ka zawt thuai a, Nu Muani leh ka ni pawn an lo duh a, Patea'n a man ka lo tum dawn nia a lo ti bawk a. Ka nu kha lo tihsak ve rawh u tiin a lawmi chu ka chah leh hram a. Zanriah ei kham hnu lawkah an lo thleng phei a, hmeichhe ho in hmai kan facial tir sap sap a, kan zawh meuh chuan zan dar sawm a lo ri hnai thuak tawh. Ka khumah mu in kan kawr hak tur a lawmin a nawt mawlh mawlh lai chu titi pahin ka lo en a. Nau lo la pai thawt thawt suh aw, kum thar lamah kan ti ve thut mai thei a nia. Rina pan zai dawn a, an zai zawh hunah chuan kan ti ve nghal thei mai dawn a, ka thian ei tan a ngai dawn. Nui hak hak chungin a ti a. Nau lo la pai suh, a ti kher chu ka lo la fuh a, pum dawm meuhin ka lo nuihpui a. Ka ti tak tak, Raipuar ula din i duh loh chuan a la ti tak deuh deuh a. JH-a a reh vang vang a, an haw hnu atangin kan la inbe leh miah lo. Zanin hian engtin nge hun an hman ve ang aw? An buai ve viau chuan ka ring. Mikhual an ngah thu te pawh a sawi tak alawm. A lawmi te haw hnuah mu turin ka insiam a, JH-a ka call zui bawk. Muttui tih thu tal sawi ka duh. Mahse phone a la thei hauh lo. Ka call nawn tluk tluk a, a ring ral zel a, a muhil tawh em mawni ka ti rum rum a. A mut dawn thu lah engmah a lo sawi bawk si lo. Khuma ka mut fel hnuah ka call nawn leh ngat a, rei deuh hnuah chuan a lo chhang ta hram a. Mut chhuak tho phang aw zet ka hria chuan min ti bang bo lek lek. JH a aw a ni lo, hmeichhia a ni. Tho chhuak vatin Judy phawk fe in ka ti a, engvanga JH a phone chu lo chhang nge a nih? Tun ang zan rei tawh ah leh nghal. A muhil tawh tih zawng sawiin phone chu a dah hmak a, min ti hrilh hai kher mai.